Ka tawn hriat ziaktu Thanngura Dengsur. Aw le, ngaithlatute zawng zawng hnenah in mi hriat thiamna ka rawn ngen hmasa a ni e. Thuhma ka han nei duah phawt teh ang. Hetia YouTube channel a ka tawn hriat fahrah te te ka rawn tar chhuah ve chhun te hi i lo ngaithla ngun hle a ni tih ka hriatin ka lawm khawp mai. Comment huangah te zawhna Thu mawi tak tak hmangin in rawn tar chhuak a, a lawmawm khawp mai. Tuna i thu rawn zawh pawh hi zawhna awm tak reng a ni. Ni e, ka tawn hriat hi khawiah mah, tu hnenah mah ka sawi ngai lo ti si. Vuana hian a hre tlat si a ni. Sawi ngai si lo, engtin nge a hriat theih tih zawhna chu Vuana hian savawm nena kan insual kha chhuah ve rawh min ti thin a, mahse ka ngaihven duh lem lo. A kha tawk hian min tur ve reng mai a, kei chuan a ho em mai ka tihsan mai thin a ni. Tum khat chu vuana phone ah tawn hriat zan dar 20 thleng kan ngaithla a, chumi tum pawh chuan a rawn sawi chhuak leh ta a. Ka tawn hriat chu chhuah ve ngei tur chuan min ti leh a, kan khaw hming than nan pawh tha lawm, thawnna number pawh a tarlang zel a, hetah hian han thawn mai tur a ni a, a ti leh a. Nikhat chu Vuanan ti ve tura min duhna chu ka thinlungah a cham lin ang reng riau ta mai a, ka chhuah ve mai dawn em mawni chu le tih chu ka ngaihtuah ta a. Mahse, Vuana hian savawm nena kan insual chauh chu ka thil tawn a hriat ve chhun a ni deuh mai. A bak chu engmah a hre chuang lo va, ka hrilh ngai tlat si lo a ni. Chutia chhuah ve te ka tum dawn a nih chuan ka thil tawn leh hriat chu kan thlir dun ta a, a tlangpui chu ka han sawi thuak thuak a. Chutia sawi chhuah a ngaih a, a tul tak si ah chuan ka sawi chhuak a, a lo hre ve ta a ni mai e. A hmain engmah ka sawi ngai si lo va, a ni vawnah pawh chu mak tihna in a khat zo hi a ni ber mai. Chu chu thil awm dan a ni e. Ramhuai school kal Furhlo thlawh lai, hnuh hram kan thlawh lai tak hi a ni a. Tum khat chu ka naute tel lovin keimahin ka riak a, ka naute ho chu inhlawhin mi loah an feh hlawm a. Min lo hrethiam lawk teh u, kan sawi kir leh lawk ang e. Kan lo neihna hi Bungmual ram zingzum tiin kan sawi mai thin a, ramngawpui chhura rual an tih thin la neih ngai miah loh, tuman an la vahdar ngai miah loh niin a bing em em mai a. A neitu leh muvan lai chauh lo chuan a hmuh theih loh an tih ang chi hi a ni. Kan unau hi paruk kan ni a, farnu pakhat kan nei a, a dang chu mipa thiau kan ni. Chutia keimah chauha ram ka han riak chu zanah chuan khua har duh khawp mai. Kan lo hi zaupui chu a ni lova, buh ṭin hnih kan tuah a, Mahse, ṭin hnih hmun rauh rauhah chuan zau tak chu a ni. Buh chi kan thlak tlem a, thlak pangai thlak chu ni ila chuan ṭin ni lai phumna tur a ni. A hnua mi in an neih leh pawhin hmun thuma ṭhena hmun hnih aia zau an vat hram a, ṭin nga lai an tu a ni. Buh hi kan thlak tlem ṭhin a, Ka naute hnenah pawh hian bikhatah palia thlak chuan fang khat chu phawrh leh zel tur, fang thum aiin a tam tur a ni lo ka ti tlat a, chuvang chuan kan ṭin hnih hmun hi a zau hle a ni. Zan khat chu kan vau thlam hnaih lai ruamah ri a rawn awm a, zan dar rit vel a ni a, mahni chauh a awm ka ni bawk a, thil thawm a hriat chian theih khawp mai. Tichuan, enge ni tiin pawnah ka va chhuak a, ka han ngaithla vang vang a, mahse a reh leh daih. Engemaw mai mai a nih dawn hi tiin thlam chhungah chuan ka luhsan leh ta a ni. Ngawi rengin ka mu a, ka mut atanga reilo teah a aia chiang zawk hian a rawn ri leh a. Sapui thawm a ni lo tih chu ka chiang mai. Ka tho a, pawnah chhuakin ka han kuk vak a, chu veleh a reh leh ta daih mai. Ka reh hlen mai turah ngaiin ka mu leh a, ka muhil ta. Mahse, ka thlam hnuaia phun ri ser ser ri chuan min ti harh leh ta tlat mai a. Ka harh veleh sana ka han en thuai a, dar 12 leh a chanve chiah a lo ni. Ka thin a rim deuh a ni ang e. Tikhan awm reng rawh u, ka ti a. Ka tho a, mei ka chhem a, tui ka chhuang a. Ka tui chhuan chu a so ta a. An awmna lai ni awm tak chu ngun takin ka ngaithla a. Tichuan, ka tui chhuan so lai chu ka suan lawk a, an awmna ni awma ka hriatna lai chhuat chu kar kau in vawi leh khatah ka leih thut mai a. Anmahni chu ka leih fuh ni ngei tur a ni. An che dun tuar a. Thlam thlang lawkah chuan an tlan thla a. Pahnih nia ka hriat kha an thawmah chuan pahnih chauh an ni ta hauh lo mai. An ri ta nuaih nuaih mai hian ka hria a. Chu pa mai mai chu a va han sual ngai ve mawle, min leh hlum mai dawn alawm mawle an ti bal bal mai. Pahnih thawm chauh chu ka hriat a ni leh ta. Pawnah chuan ngawi rengin ka va chhuak a. Thlam tlai tlanah chuan ka ding vang vang a, an tlanna lam thlir vung vung chung chuan in chawh khawp mai ka zu ti hram a, ka lut leh a, muang chang chuan ka mu leh ta a ni. Chumi zan chuan thawm ri dang a awm tawh lo va, mahse vau chhung atang chuan keimah min ti niin ka ring a. Ring leh fiah zet mai hian, I la hria ang, an rawn ti lang lang mai. Kei chuan keimah hriat tawk lek hian, Ka hlau lo che u, ka ti sap a, ka muhil zui leh ta a. Ka han harh leh meuh chuan ni a lo chhuak tawh. Ka tho thuai a, eirawng te ka han bawl a, chaw eikhamah chuan ka hma sirah chuan ka bung leh ta. Tlai a lo nih chuan Ka thla bulah chuan phingphi hlip an lo chhuak chum chum mai a, sava te chuan an lo tlan laih laih a, an hlim tlang em em mai a ni. Hmuhnawm hi kan ti khawp a, ka en reng a. Rei tawk fang ka en hnu chuan phingphi hlip ho chu an rem ta duak mai. Sava te pawh chu an thlawk bo ta hlawm a, sava hlim chiar nuaih nuaih chu a reh ta duak a. Khua pawh a lo tlai ta, a reh ta tlawk tlawk mai. Eirawng te ka bawl ta a, ka chaw chhum so chu en reng chungin tapah ka thu a. Chutia ka thu ta, ka chaw so ngawi renga ka en reng lai chuan thlam thlang lam atang chuan mihring tawng ni ngeiin ka hria. Thian pathum vel tawng hi ka hria a, thlawh laia dawn fawh han phel ri pawp pawp ri te pawh ka hre thei a ni. E, ramva kan ni maw? An ri a ṭam a nih dawn chu a, ka ti a. Zawi teh tehin, Phel rawh u, phel rawh u, ka ti sep sep a. Hmeichhe te chuan thlawh lai chu ka han enkual pup pup a, lo dawng sawng turin ka lo inring a, thingpui te ka lo thli a. Ka nghak ta reng mai. Mahse, lo thlen tih reng reng a awm ta hauh lo mai a nih chu. An thu chawl a neih dawn hi ka la ti zel a. Thlam thlang mai te a ni si. Darkar hnih lai a lo ni ta reng mai. Thawm ri pawh thehmeh ang vang vangin a reh ta a. Pawnah chhuakin kan en leh ngil pawh chuan an thawm leh an sih det hmuh leh hriat tur a awm tawh lo. Ram mi an nih dawn hi tih sap pah chuan thlam chhungah ka lut a, chaw ei te siamin ka ei ta mial mial a. Chutih lai chuan thlam tlai tlan chu a rawn rap ri leh ta. Ka hawi phei thuai a, thlam tlai tlana mi pakhat thlang lam hawi a ding thawmhnaw var lam hlui rawng da tawh ṭet deuh hrep hrup ha ka zuk hmu ta tlat mai. A hawi vual vual a, a sam chu a ther bum mai a ni. A hmai chu tawk sen hlur mai ni hian ka va hmu a, a rim chu thliin a rawn chhem phei ni ngei tur a ni. Ka han hre thut mai chu ka uak zawk mai, a tha ngawih hmun mai a ni. Chu mi chuan eng emaw ni mihring ban ang deuh mai hi a seh kawh vu mai hian ka hmu a. Tin, hmul phurh che em em, sek hmel deuh mai hi niin kan inmelh dun ta ran mai a nih chu. Min rik rap lem lo avang chuan ka tha en ve ta mai mai a. Chutia kan in en reng lai chuan a biang chu a tawn tawnin a ti puar ta pup pup mai a. Ka nui suk a, biang balloon ka ti sup a. Thlam tlai tlan thlang lamah chuan a zuang thla a. A lo lang leh ta lo. Hemi zan hi chuan boruak danglam sawi tur a awm tawh lo. Zirtawp ni a ni a, naktuk a hawn turin zan in chu chak ai chhit ila a tha ang ka ti a, meichher leh hmuiphul tur vel siam a ngai dawn a tiin tlaiah chuan ka bang hma deuh a. Tichuan vau mau ro chu ka la a, meichher tur chu ka phel ta mawlh mawlh a. Thui tak zawh ka tum avangin meichher pawh hlam leh ko chhuakin ka siam a, chher hnih ka siam a. Ka siam zawhah chuan buhfai ka kang hmui a, thil tul dang zawng zawng ka tih zawh hnuah chuan kan vau lui Fakawn lui chu ka pan thla ta a. Lui mawng lam chu kan vah pawh vek a. Chhun khawlumah chuan kan inbualna ber a ni. Hmuiphul tur leh meichher chhawp tur keng chuan lui hnar lam chu ka zawh chho ta a. Meichher pakhat chu a hmasa nena inpham an tawk vel awm ang tura ka ngaihah chuan ka dah a, ka chhuk thla leh ta a. Ka chhuk pah chuan ka hmui ken chu ka phul thla leh pah zel a. Ka hma lui mawng lamah chuan ri deuh hulh hi awmin ka hria a. Ka han hawi thla chu sakei lui kan tur ni awm tak hian vaukam hnim kar atangin min lo en reng mai hi ka zuk hmuh a, hmui chu ka phul thla zel a. Sakei chu a kalsawn mai ka ring a, mahse a kalsawn duh ta hauh lo mai. Zopa teh danin hlam nga vela kan inhnaih tawh pawh chuan a kal mai duh chuang si lo. A lei chuan a kam sir te chu a liak lup lup duh chauh a ni mai a. Pasal tha, engati nge keini ang hmuh tura i inlar? Ramhnuai ril taka awmin sa seh tur zawng tur i ni asin. Keini ang michhe hmuh tur hian awm duh suh, i intiza awm lo mai mai. Nge min tanpui i tum zawk? Sapui leh pasal tha chu keini ang michhe hmuh phakah in awm tur a ni lo asin. Min kalsan la, lo lang leh tawh suh, ka hlau palh ang che. Ka han ti a, zawi muangin a inher tual tual a, hmanhmawh lo zetin min hlat zawng chuan a kal buk buk a. Kei pawh chuan ka hmui phul lai chu chhunzawm lehin hmui chu ka phul leh nghal mial mial a. Ka phul chhuah hnu chuan thlamah rawng ka han bawl leh teh teh a, rawng ka bawl zawh hnuah chuan khua pawh a lo thim tan ta. Lui lam chu ka pan thla leh nghal a. Ka thlen thlak chuan chhit tan a lo hun ta bawk a, ka meichher chu ka chhi kai a, lui chu ka zawh chho tan ta. Ka rin ai daihin chak ai chu a vang ta mai a, a va vang ve mawle, an la chhuak rih lo nge, an chhuak dawn lo hrim hrim ni ang aw ka ti nuah nuah a. Ka han kal thui deuh pawh chuan man tur an awm lo hle mai. Ka kal zel a. Mai an bai a thlak han tur tak ngial pawh ka la man si lo. Ka zawh thui viau tawh bawk si. Ka hmui phul pawh chuan awmzia a nei lo a ni ber mai. Ka hlawhchham dawn a nih hi ka ti neuh neuh a. Ka zawh tur chin chan ve ka zawh tawh a, engmah ka la man bawk si lo. Ka bei chu a dawng ruang reng riau mai a. Ka kir mai dawn em ni aw tiin ka ding vang vang a. Ka sir vei lam lui kamah chuan ri rek hi a awm a, zawi muangin hmanhmawh lo takin ri awmna lam chu ka hawi phei a, engmah phei chu ka hmu lem lo. Engpawh ni se ka meichher dahna thleng chu ka kal phawt ang a, engmah ka man lo a nih chuan ka hawsan mai ang ka ti a. Ka han kal leh tur chiah chuan thawm ri dang nei lovin aw hian, Kal tawh suh, kal tawh suh, a rawn ti tuarh mai a, kei chuan, Ka chunga roreltu i ni lo em mai tih pah chuan ka kal zui leh a. Ka meichher pakhat zawk ka dahna, ka chhawpna ka thlen pawh chuan engmah ka la man lo. Ka beidawng chu ka kir thla leh ta a. Thlam ka thlen chuan thingpui ka ti lum a, chaw ka ei a. Zan te a lo rei lam ta deuh bawk a, mut hmun te ka rem ve ta a. Ka thlam chakah lo hal a kang ve lo chherawp khawn uaih mai hi a awm a. Ka han mu chiah tihah chumi chherawp chungah chuan ramhuai ho chuan lehkha an lo zir a. Ramhuai sikul kal ka ti mai a, a rap awm zawngin an awm lo va. Zan a ti lo chuan an mit ang min pe nge ka hre lo. Chhun ang maiin anmahni chu ka hmu chiang vek a, an ri ve lui lui a. Ka teh ber chu Primary School naupang bengchheng ri nuaih nuaih ang mai hi niin ka hre deuh ber mai. Ka mutna atang chuan ka en reng a, a bial hian an thu kual bial vek a, an ke tawmin an thu sawp vek bawk. An lehkhabu te chu an mal chungah an dah a, an keu sa vek bawk. A laiah an hotupa teacher chu a ding a, lehkhabu chu a laiah a kut zungpui a hmet parin a keng a, a hote chuan an en ve far mai a ni. A hote chuan an lehkhabu chhiar lai chu an hotupa lehkhabu nen chuan a dik nge dik lo, a inang nge ang lo tih ni hian ka hria, an entawn ve zak zak mai. An hotupa lehkhabu ken lai an han en a, anmahni lehkhabu keu an mal chunga an dah chu an en leh thin a ni. A zirlaite zingah chuan pakhat chu inla ngeng deuh mai hi a awm a. a ti tha ve duh lo. An sirah chuan beng pawtin vawi sawm a suk tir a. Vawi sawm a suk hnu chuan, A tawk tawh e, i tih that duh loh chuan ka school atangin ka hnawt chhuak ang che, a ti a. Chutia beng pawta a suk lai chuan a thiante chuan an en thap mai a. An lu lah chu a lawk tlangin an ring a rek em em hlawm mai a ni. Mit pawng pir per, mengval pim pem, mengval pim pem, sam kir bip bep, balh hmel deuh deuh, kawr pawh ha lo, saruak vek ni hian ka hmu. Mak ka tih chuan kan en chiang teh ang ka ti a, ka mu chu ka tho a, pawnah chuan ka va chhuak a. Chutia pawna ka va chhuah takah chuan an bo ta daih mai a ni. Ka hrilh hai chu ka ding reng a, ka hawi ka hawi a. An zinga luhlul ber chuan, He pa hi i zawn bo ang u, a tih ri ka hria a. Midang chuan, A sual hleinem, engtin mah min tih loh hi, sual viau suh, an tih ri te chu ka hre bawk. Thlam chhungah chuan lutin ka mu leh ta a. Ka mut atanga reilo te ah chuan an lo kal leh a, an thutna ngaiah chuan an thu leh ta dal mai. An zirlai chu an tan leh ta a, an bengchheng leh hle mai. Ka mut hmun atang chuan anmahni hmuh theihna min pe a ni ang chu. Anmahni chu ka hmu leh ta vek a. Ka mutna atang chuan ka en leh reng mai a ni. A aia chiang hmuh chu ka chak tlat mai a, ka tho leh a, pawnah bawk chuan ka va chhuak leh a, a hma ang bawkin an bo leh diak. Engah nge in bo diak? Hmuh chian cheu ka duh a nia, a thu hrimah in rawn bengchheng lutuk a, a muthilh theih hleinem. Ngawi reng khan chhiar ve mai ula, lo bengchheng suh u, ka haw hauh lo cheu a nia. Ka thin pawh rim lo, lo leng rawh u, thingpui te ka lum anga kan in dawn nia, kan picnic a ni mai alawm, duh duh kan tlai var anga, duh leh kan mu anga, duh dan danin kan awm dawn nia, lo leng rawh u ka han ti a. Thlam chhungah chuan ka lut a, ka lo nghak a, mahse an reh vang vang mai si. An lo kal tak si loah chuan ka mu leh ta mai a. Ka mu chiah tihah chuan thlam thlang lamah chuan an lo chho leh a, an rawn tawng chho mawlh mawlh mai. Chu veleh kei chu ka tho vat a, ka ngaihdan a pel deuh hlek a, pawnah ka chhuak thuai a, thlam thlang lam chu hawiin tlaitlanah chuan ka ding a. Eng mi nge in nih? Thlang lamah in la awm emaw ka ti cheu a, tiin ka hau bawrh bawrh a. Pakhat chuan, Kan duh dan danin kan awm ang, i thu lo, a han ti chher chhuai a. Pakhatin a lo khap a, Ngawi reng rawh, kan ngam lo vang, min hlauh miah loh khi, a tih lai chu ka hria. Kei chuan, In lo leng dawn nge dawn lo, thian nei lo a mahni chaw awm ka nih hi, ka ti a. Min chhangtu ngai bawk chuan, Kan lo leng dawn lo, kan zawn bo dawn che, a han ti leh a. Chutah kei chu ka thin a rim thut mai a. Zawn hi ka hlau emaw i tia law? Nang ram huai chhia mai mai. Engti kawng pawhin min vo rawh, i sam zai tiat pawhin ka hlau chhe teh lo che. Sam pawh chu a lo nei lo a lo ni a. Heti anga in luhlul dawn a nih chuan zan in la la hian heta tang hian chhuak bo a lo lang leh tawh lo turin in ngam loh Isua hmingin thu ka pe che u. Ka Bible hi in chhiar ve duh lawm ni? tih pah chuan Bible chu anmahni vawm nan ka hmang a. An tlan chhe vau lut thawm pawh a chang reng khawp mai. An ri rum rum mai a ni. An tih dan ang bawkin nuihsawh tak ni awm tak hian zamiah si lovin ka han nui tak tak mai a nih kha. Chuta tang chuan chumi kum tluan chuan thawm ri an rawn nei leh ngai tawh lo. Rawt a lo hram. Ngaithlatu duh tak leh zauhawm tak te u, min lo hrethiam lawk teh u. Kan unau chungchang tlem a zawng kan sawi lawk teh ang. Kan unau ho hi fiamthu duh mi tak. Inngeih tak, nula te pawh rim ho mai thin kan ni a, fiamthu duh tak kan ni. Kan pang ber dawttu lah fiamthu duh em em mai. A bula awm tawh chuan englai pawh hian kan then thu reng mai a ni. Then lohna ram a ngaihawm rum rum thei hial thin. Kan pang ber pawh chuti tho, a thlen chin hriat tak mai, fiamthu thawh a ri bawrh bawrh, comedian search ah te pawh tel ve hial tawh a ni a. Kei an u ber lah hi social meeting neih tawh chuan fiamthu thawh tura an koh chhuah reng mai bang thei miah lo ka ni. Ka naute a upa ber hi erawh chu fiamthu thiam lo a ni a, mahse a lawm a, nuih hi a heh em em thung, thi dawn dawn hian a nui tu let tawp tawp mai thin a ni. Heng hi kan tlangval lai hun a mi a ni e. Nula rimna ah te hi chuan ka intimi tak deuh a, mahse ka naute fiamthu tawh ah hian ka nui nasa tho mai, mittui tla phung khawp in ka nui thin. Tum khat chu kan unau za in kan ram riak a, ram kan riak a, zan khat chu ka mu tawh a, ka nau kaian, Ka u, chu enge ni? Ngaithla teh a ti thut mai a, ka ngaithla vang vang a. Amah bawk chuan, I hria em? a ti leh a. Kei chuan, Engmah ka hre lo, ka ti a. A thil hriat chuan a tih dan angin a rawn ti leh a. Chu, a ti leh tawh, a ti leh a. Mahse, Engmah ka hre lo, ka ti tlat si a. Khawi lamah nge a tih dan engtin nge ka han ti a. Khawi lamah nge ka hre lo, a tih dan chu rut rut vawi hnih a ti a, a reh leh vung vung a. A zawnin vawi hnih a rawn ti leh a, a zawnin vawi hnih a ti zel a, a ngawi leh thin a ni, a ti a. Ngun leh zuala ka han ngaihthlak chuan ka hre ve ta. Aa, rawt a nih chu ka ti a, rawt chu eng nge? a ti a. Ka hre bik lo. Hmanlai chuan an hlau em em a, ramriak te hi vauah an tlan chhe thin a ni awm e. Pahuaisen deuh ten fiah an han tum a, Vau bul hnaiah an va kalin thlam lamah a insawn a, thlam lama an kal leh vau lamah a insawn leh a, an ti thin, ka ti a. Engpawh ni rawh se, ka fiah dawn a ni, tiin kan mu chu zawite thawm dim taka thovin kawngka lam chu ka pan a, kawngka bulah chuan ngawi reng chuan ka ding ta ran mai. A rawn tih leh chuan pawn a ni tih ka chiang ta a. Kawngkhar chu zawite chuan ka nam de de a, pawnah chuan ka ding ta ran mai le. A rawn ti leh a, thlam chak lam niin ka hria a, thawm dim taka chhuakin ka han ngaithla chiang a, a rawn ti leh ta. Thlam chung ni mai hian ka hria a, thlam chung chu ka hmeh en chuan ka en thuai a, Mahse, engmah ka hmu lo. Engemaw chen pawna ka awm hnu chuan engmah thawm ka hriat tak loh avangin thlam chhungah chuan ka lut a, ka mu leh ta a ni. Ka mut leh hnu chuan a tih dan ngai bawk chuan a rawn ti leh a, ka tho leh ta them them mai. Pawnah chuan ka chhuak leh a. Zawi muangin ka chhuak a, tlaitlanah chuan ngawi rengin ka ding a. A rawn tih leh chuan thlam chhung lam ni hian ka hre ta tlat mai. Mahse, ka la che mai duh lo. A rikna lam tak hriat ka tum tlat a ni. Nakinah chuan a rawn ti leh ta. Ka bek ding lam chu van lam chhawnga dawhin ka thle sai sir ha mai a. Chutah zawng chung lam ngei a ni tih ka hre chiang ta hle mai. Kan riah luh ni khan kan phurh hla nei lo vel te chu ka dah khawm a, Empui chu ka khai khup a, a chungah chuan dim takin ka chuang kai ta a. Kan ngaithla leh vang vang a, chutah a rawn ti leh chiah mai chu a chiangin a fiah ta riau mai. Mau kawrawng chhung ni hian ka hre ta tlat mai a, thlam chu mau kua chu hmeh en chuan ka han en kual dan dan a, ka hmu ta. Mau kaw chhungah chuan mau khau lian zet mai hi ka hmu ta a, a sen hlur mai a ni. Chu chuan mau chang chu a lo khel seh thin chu niin ka man a, ka rawh a, ka ei daih. Chuta tang chuan a reh ta vang vang mai. A reh ang chu ka ei daih tawh alawm, a tui si a. Hmanlai kan pipu ten rawt tia an lo hlauh, an lo tlanchhiat san thin ramhuai an tih chu kei ve chuan ka ei ta daih a nih chu. Mau khau mai a lo ni tihna a nih chu, a tui tui nen. Chuti a nih chuan ramhuai sa ka ei tihna a va nih mai hmel ve ti rawh u. Chakai ka chhit. Tlai khat chu kan nu hnenah chakai mai chher chhit ka tum thu ka sawi a, hmuiphul tur siam teh ka ti a, kan nu chuan hmuiphul tur chu a siam a. Thian pawh sawm lem lo chuan mahni in a inthurual theih ber tlanchhit a lo ngaih pawhin a tlan nghal nalh mai ang ka ti a, kan nu in hmuiphul tur a siam zawh chuan kal tur chuan ka insiam mial mial a, ka insiam zawh chuan ka kal chhuak ta a, ka chhitna tur lai chu a hlat lem lo avang chuan ka thleng thuai a, hmui chu ka phul thla zel a. Ka duh tawk chinah chuan khua nghak thim turin ka thu ta ran mai. Muang changin kan nu duh lai mai zial ngei mai chu ka kekawr ipte atanga phawrhin ka han pet kawh ta var var mai a. Chutah ka kekawr ipte a ka lighter chu ka han phawrh ka han hmet ri ṭalh mai a. Ani talh chak tak leh thuawih tak mai chu phur fahran hian a rawn alh phat mai. Chutah ka meizial peh kawh sa chu kan hliau, ka fawp. Meizial lah chu hlim leh lawm em em in a zialtu thu zawm takin a kai nghal vat. Chutah duhthawh takin ka han fawp bawk a. A khu chu pakhat mah pak chhuak mai lovin thahnem ngai zet chuan ka han hip leh ta vang vang a. Ka awm ka hrawk chu a hnawk thla at mai. Lungpher chungah chuan ka han mu leh vang vang a. Tawk fang ka mut hnu chuan thingbuk kar awng atang chuan chung lama arsi de tuar chu ka han hmu a, ka tih tur chu ti tan tur chuan ka tho a, ka bul hnaia tui chu ka hmen chuan ka han en a, aikam pa lian fahran mai hi a lo vak ruau ruau mai. Kei chuan phur fe in kan man a, ka ip chu ka phawrh a, phur nui ver ver chungin ka ip a kan thun thaih mai chu mi va han ti phur tak em. Phur fahran chung chuan lui chu ka zawh chho tan ta. Ka man chho nual tawh a, ka hma lamah chuan tawng ri nawk nawk hi ka hre leh ta tlat mai. Ka kal lai chu ka ding chawt a, Eheu, tute nge ni aw, min hmakhalh an awm a nih chu, Ka hmui phul bawmtu pawh an man chho vek dawn a nih chu tiin chak ai pawh ngaihsak tawh lovin tunge tih hriat tumin ka kal ta pur pur mai a, mahse ka um phak thei reng reng lo a nih chu. Hmehna kan en pawh chuan ka hmu thei chuang lo. Kai chu ka thleng ta der mai a, kan um ngel pawhin kan inhlat dan leh inthlauh dan chu a ngai reng a ni mai si. Ka hawna tur kai ka thlen chuan ka ding reng a, chhak lam chu ka en reng a, hmehna ka han en chuan an thawm ri nawk nawk chu a reh duak a, tute nge in nih vin lam deuh lek lek hian ka han ti tuar a, mahse chhahna engmah ka hmu lo, ka lung a awi ta lo riau mai a. Naktuk zanah ka kal leh dawn khawp mai, ka ti sup a. Chak ai pawh ka man tam hman lo, kan vawikhat ei tur zawng ka man hram. A tuk zanah chuan chak ai chhit pawh ka tum lo, ramhuai bei tur hrim hrimin a ni kal ka tum ni, ka thin a rim tlat mai a. Nu erawh engmah ka hrilh duh lo. Chhun lamah dawr zawrh tui bur ka lei a, chu chu ka keng a. Iptepui leh chempui hriam tak nen lui lam pan chuan ka kal a, lui ka thlen chuan ni pawh a tla lek lek tawh. A hma zana thawm ka hriatna zawn vaukam hnim buk hnuaiah chuan an lo kal leh hun chu nghakin ka lo chang ta ran mai a. Ngawi rengin ka thu a, khua chu thim har hi ka ti khawp mai. Zan dar sarih leh chanve vel a lo ni ta, thawm a reh reng mai si a. Dalit a lo rik chuan ka thlang lam lui dungah chuan nui ri ker ker ka hre ta tlat mai. Lo chho thuai se ka ti khawp mai a, ka awmna zawn an lo thlen ve leh ka awmna atanga au chunga zuan chhuah a chempui vai fua fua chunga inhrosak a tih tlawm chu ka tum ber a ni. Lo chho thuai thuai se tihna ka laiin an hmanhmawh lo hle mai a. Dar sawm a nih chuan an lo thleng chho ta. Ka awmna zawnah tak chuan an ding khawm a, an tawng ta nak nak mai. A van neih thlak hi ka ti khawp mai a, kan inring pen pawn a, vawi leh khatah kha rawh keimah hringmi ramhuai sangkhat pawhin an ngam loh. Isua sipai ropui leh huaisen, zanin chuan i han inthat mang vek teh ang aw, tiin ka chempui vai fua fua chung chuan ka han vir kual a, ka zuang a, nasa takin ka au vel a. Ramhuai ho chu tlan darh suau hian ka hria, ka chempui chuan hnung lam leh hma lam chu ka vai tawn fua fua a, a mak ngawt mai, boruak mai vai ka ni na a, ri sawk awmin chumi rual chuan ṭe ṭhawt hi awm hian ka hria a, chutia ka beih vel chhung chu darkar chanve vel lai a ni. Tuibur al ka ken chu ka phawrh a. A chhin hawngin ka han theh kual leh chiam a, heta tang hian kal bo ula, lo kal leh tawh suh u. Isua hmingin thu ka pe a che u tih leh lui tiau lung chu thamin vaukam tawn tawn chu ka vawm tuar tuar a. Kawr dung zawh thla zawng chuan an tlan thla nawk nawk hian ka hria. Ka vaina ah khan ka lo vai fuh nual a lo ni ang. I hliam na em? an ti nak nak a. Chutih karah na tuar rum hlarh hlarh hi a awm bawk a, thenkhat chuan, I khabe ruh a sat tliak a nih hi an ti nak nak a, pakhat chu a thinrim ve viau pawh a ni ang. Ka han kal leh dawn a tih hi ka hria a, midangin, Kal lovang. A huaisen em mai. Sangkhat pawhin an ngam lo a nih chuan nangmah chuan i kan panga pawhin kan ngam lo a ni a. A lo ti hlum mai tur che sin, a tet a en ang a ni lo. Zamna nei miah lo a nia. He lui hi a veng a ni ang. Kalbo san daih ang u, an ti a. Lui mawng lam panin an chhuk a. an ri thla nak nak mai. Mak deuh mai chu ramhuai hian ruah an nei em ni? Ka ramhuai vaina ka chem a bal tlat. A bal sa ni ang a? Ni lo, a hmain a bal lo. Ka hre chiang alawm. A va han mak ve ang reng e. Keimah chauh chuan ka ding ngawi ta reng mai a. Ka hah hle a ni ang. Ka ding chu ka thu leh a. Ram chu a reh rawih rawih mai. Sazu thawm ri tak ngial pawh hriat tur a awm lo. Chu ram reh tak hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Rei teh ngial ka thut hnu chuan ka hahdam ta deuh a, ka haw ta a. Ka sana ka han en a, dar 20 a lo ri der tawh mai. Muangchang lo chuan ka kal mial mial a. In ka thlen chuan kan nu chu a lo la meng a, kan nu chuan, I lo va haw har em em ve, i ngei tih chen chen a ti a, kei chuan, I va meng rei em em ve a ka ti a, anin, Ka lo nghak che lawm, a chak ai chhit a ni lawm ni, khawiah ngei chak ai man chu a ti a, phatna tur a vang duh ngei mai, luidung ka zawh mai mai ka ti ta ringawt a. Engmah chu min zawt nawn lem lo. Mahse, a awih chiah lem lo a ni tih chu a mitmeng atang chuan ka man thiam thei tho mai. Ka hah deuh a ni ang e, a tukah chuan engmah ka thawk peih lo. Ka chau riau mai a, ka rilru te te chuan nizan khan ka lo tang deuh a nih hi ka ti a. Kan nu chu engmah ka hrilh lo, a thawi tham pawhin ka sawi duh lo. Hmeichhia hi zawng an phul hlut zel a. Khaile, ngaithlatu ten min hrethiam leh lawk teh u. Kan peng leh zawk ange. Comment huang atangin zawhna te a awm a, in lo ngaithla ngun a ni tih a hriat a, ka lawm khawp mai. Chhuah hmasaka lasi chungchanga zawhna, I thlalak ami hi lasi tak tak a ni em? Chhanna, Ni lo ve, ka tunu a ni a. Lasi nena kan inkawm lai kan thut dan chu Kan hmuh tlan atan a lem ka rawn chang, ka rawn lantir mai a ni e. Tin, mi pakhat chuan pasal tha thawnthu hi rawn siam ve teh, i siam thiam ang, tawngka mi thiam si min ti a. Eng danga chhang lo chuan mi tam tak dawt hrilh chu ka duh thei lo. Thu te chu lo phuah thiam dawn pawh ni ila, phuah chawp dawt a ni dawn si a. Dawt hmanga pawisa tam tak neih dawn ai chuan thu dik tak thutpui a ri theih hi ka thlang zawk a ni. Pasal tha chanchin a taka hriat sawi tur ka nei bawk si lo tiin ka chhang a, vawikhat mah min ti nawn leh tawh lo. Tin, huaisen tih hi kamlinga lekin han sawi zuai ka duh a, comment tute atangin huaisen min tihna ka hmu a. Hei hi ka huai hran lo tih sawi ka duh a ni. Youtube channel dang dangah hian tawn hriat hi ka ngaithla thin a, an thil tawn leh hriat hi an hlau thei riau mai a. Pasal tha hlauh nei lo an tih te pawh hian hlauh thlabarna hun tawn an lo nei ve thei a ni tih ka hriatin ka dawihzep em em pawh hi ka zak tawh bik lem lo. Pasal tha ka ni lo bawk a. Ka thil tawn hmuh leh hriatah tlan chhe lo leh hlauhna em em ka neih lo vang hian huaisen leh sehhel ka ni lo. Ka tawn ve ho te a hlauhawm zawnga an inlar loh vang a hlau lo mai niin ka inhria. Mi tawn leh hmuh ang hian hmuin tawng ve ni ila ka hlau ve tho ngeiin ka ring. Thlahrang, mihring thlahrang kan tih phei hi chu ka tawn awm pawh ka hre lo. Ka tawn ve chhun chu Pu Vela thla a ni a, ka zan leng hawiin guitar ka ak a. Zan dar sawm vel a ni a, a thim em em mai, mi an mu reh vek tawh. Ka kalna kawngah chuan a intawk zawngin kan zawh ve ve a, hla deuh atangin hum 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 tiin a rum nghuat nghuat a, eng tak chu ni maw tiin ka kal zel a, kan inhnaih tial tial a, hlam nga velin kan inhnaih tawh tihah chuan hmai derang buai mai nen chuan kan intawk titih ta mai. Thlahrang a ni tih ka hre nghal a. Pu vela a ni tih pawh ka hre nghal. Ka guitar ah lai, ka tingtang ah lai chu ka hlip lawk a, tingtang phel nuaih khawpa vuak tumin ka tin ta. Ka ding a, vawi leh khatah vuak leh bawh ka rual a, mahse ka vaw fuh lo. A tlan chhia a, ka um zui. Vawi khat mah, nang, mitthi thlarau, mi nung hmuh turin rawn inlar tawh suh. Vanrama i kal lo a nih chuan i taksa awmna thlan chhungah lut leh vat rawh. Lo lang tawh suh. Lo lang leh tawh ngai suang che, ka ti a. Hei hi thlahrang tia sawi tur ka tawn ve chu a ni deuh mai. Hei lah hi hlauhawm lam zawngin a insiam si lo. Chu lo chu kan nu kha a thlahrang thlarau a ni leh ni loh ka hre lo. A thih hnuah ka khumah a rawn mu ve a, inngheng rialin kan mu a, pangtilum lah chu a nei lo. Changel tum mutpui ang chauh mai hi ka ni a, ka kuah lum ang che tiin ka lo kuah hlu hlu a, kan ti ti a, kan tawng reng a, ka hriat loh lai tein a bo ta a ni. Chutah chuan a tak a ni lo tih ka hre chauh. Chu lo leh ah chuan ka khumah thosi len chhunga naute lo lut a ni leh mai. Ramhuaiin lam tangah min sawm. A hun leh kum te ka hre ta lo. Heti thin hi alawm luhai thlak thin chu ni. Chumi khami neih kum tih mai tawp hi a ngai leh thin a, ka inthlahrung ve thin alawm. Mite hi chuan a kum hun leh ni nen hian an rawn sawi thin si a. BA rual zinga naupang chhe awm ve ni mai awm tak niin ka inhria. Thenkawn kan neih kum khan ti mawl leh tawp mai ang aw. Hemi kum hian ruah tui a tla hma deuh a, lo kal a hal lo va, vah chap hul hman lo lekin ruah sur duh a ni. Mite chuan an hal vek tawh a, Keini inrei dun, U Siamthanga nen chuan kan la hal ve lo. Mi vaimim tute chu an lo ṭo suau suau tawh a. Upain chapui rawh lovin a ṭawl ngai lo an ti alawm. Halna khua zawng kan la hmu chek ang, a lungngaih ka han ti tak na a, ka rilru tak chu a zam ve deuh a ni. Ni hnih chu khua a han ṭha a, ka ripa nen chuan kan rel dun a. Kan hal mai dawn nge kan nghak rih dawn? Han nghah leh pawh chu ka ngam tawh lo, naktuk a i hal mai ang ka ti a. Ni hnih a sa a, a ni thumnaah chuan kan hal ve ta a. A chung lam chu a kang fai ve mai a, mahse hlo a har dawn tih ka hre reng mai. Hun a lo kal zel a, June thla a lo nih meuh chuan hlo tiak chu a kuh hian a kuh tun ta reng mai a. Pamal ka ni si, hlo a har si, ka tul em em mai a ni. Hlo lah chu a chi kimin a awm a ni ber mai. Ha hlo, toothpaste leh silai hlo tih loh chu a kim biai mai. Ka rilru a hah thei hle a ni. Tum khat ka feh chu mak deuh mai hian ka vau a, ramhuai an tam riau hian ka hre tlat mai a. A chang chuan ka vau a mau hnah chu thli chhe mang mai hian a ri sung sung a, ka han en chuan engmah che ka hmu si lo. Nakinah chuan tawng ri ka hre ta. Ka hriat dan chuan ka kiang a lo kal an tum ni hian ka hria a, ka rilru chuan. An duh leh an lo kal ang a, an hnawk lem lo em mai, ka ti a. Nakinah chuan kan lo mawng lam chu ka zuk hawi thla a, pitar pakhat lo chho hi ka hmu a. Tunge ni ang aw pitar khu, hetia lo kal ta ringawt mai chu tiin ka lo en reng a. A lo hnaih deuh hnu chuan ka hmu chiang thei ta. Pitar chuan, Ngura, i va tul em em ve, min ti a. Ka hming lam meuh a a han tawng ta mai chu mak ka ti hle mai. Tunge i nih a, engtin nge ka hming i hriat, khawi a mi nge i nih? ka ti a. Anin, I hming hi e, ka hre lutuk, mi luhlul tak i ni a. Ka naute chuan an hlau che a, an lo kal ngam lo, khutah an awm, a ti ta mai a. Kei chuan, Ka sual em ni? Tinge min hlauh? ka ti a. I pamal si, i tul bawk si, i indaih lo a ni. Chuvangin, kan lamah lo tang la, i hlo hi kan thlawhpui ang cheng a, i lo hi i enkawl chhunga hlo to tawh lo turin kan siam ang a, khawtlangah hotu-ah kan siam bawk ang che, i dinhmun kan siam sak ang che. I thil tih apiangah i tluang zel ang a, mal kan sawm ang che, i ri thei ngai tawh lo vang, min ti a. Ka a em mai, ka hausa thei lo vang, ka han ti a. Pitar chuan, I a dawn hleinem, kan ti fing dawn che alawm, a ti leh a. Kei chuan, Kan nu ka hrilh ve phawt ang, ka ti a. Naktukah kan lo kal leh ang tiin kan inthlah a, a haw ta a ni. In ka thlen chuan kan nu chu thil awmzia ka hrilh a, ka rin ang ngeiin a duh lo. A tukah chuan nimina a lo lan hunah chiah a lo lang leh ta. Mahse, Peter a ni tawh lo. Nula biangtai sen no tak mai a ni daih tawh. Ka bulah chuan a lo ding a. I hlo hi kan rawn thlawhpui dawn che, niminah khan ka sawi tawh kha, a ti a. Kei chuan, Nimina mi chu Peter nih si kha, nang mai ni lo, ka han tih chuan, Anin, i hlo kan thlawhpui che chu i duh em? a ti a. Kei chuan, Duh lo, keimah thlawh hi ka duh a ni, ka ti a. Keimah vek chuan, Kal bo la, lo kal tawh suh, ka mamawh lo che, ka ti leh a. Chutah a thinrim ta, Peter-a a lo chang leh a. Hmelchhe em em, then thu mai, ha kar awng phiar phuar, ha lian em em mai, chatuan a nawh loh ni mai awm tak hi a ni a. A rim lah chu a chhiain a uih ther ver tlat mai a, a thang bawk nen tawrh a van har chiang tak em. Sarivai thun hi chu la rim tui tak zawk niin ka hria. Hmelchhiat tawh nen an insiam chhia then suk ve leh nghal chu e, hui ha a ni mai. A hmui pawrh tuamah chuan ka chemkawm chuan han hem pawp mai chu ka chak a, mahse min tihnat tum hmel a put lo avangin kei pawh chuan tih ka tum duh chuang lo. Min kalsan rawh, i rim che mai, i bal bawk si. Kan nu pawhin in mi tanpui a duh lo ka ti a, mi sual nupa in ni a ti a, kei chuan sual e, mi sual kan nih hi, nang pawh i lu kha ka la duh mai ang, chuvangin ka thinrim hma hian min kalsan mai rawh ka ti a, ka en reng a. A han ang a, a ka chhungah chuan maipawl pum pangngai tak pum khat te hi chu a leng ngeiin ka ring. Hremhmun ni mai awm tak, mei alh hlir khat ni mai hian ka hmu. A ni e, chu ka ti lo a, ka hmuh dan ka rawn sawi a nih chu. Chutia ka en reng lai chuan phun nuah nuah chungin a hnung tawlh ta diai diai a, a bo ta a ni. Chumi bak chu ramhuai thawm Hemi kumah hian ka hre leh tawh lo. Kum tawpah chuan kan chhungkaw kham hawp khawp phur sawmnga ka thar a, ka lawm hle. Ramhuaiin an lam tang tura min sawmna, min thlemna chu a hlawhchham ta a nih chu. Lasi naupang pawn to. Kum khat chhunga thla en ber thla a ni a, tuk khat chu zingni chhuak chu a thinrim ta in a ti tau ta emaw tih mai tur kawl atanga lo chhuak chu a sa vin nghal tuk a, a rum ul mai. Van lam han en reng rengin chhum kut tum tiat lek pawh hmuh tur awm lo khawp hian van lam chu a thiang kuk mai. Tukthuan ei khamah chuan sih zawl lama ram vah tumin ka insiam ta mial mial a, kan nu kiangah chuan ka. ka kalna tur lam chu ka hrilh a. Ka lo haw loh pawhin min ngaihtuah lem suh aw, ka ti a, ka kal ta a. Kah tur engmah ka hmu ta lo. A rama nuamin a boruak te chu a dai huai huai mai a, meite zuin ka han thu muang vel a, sava te chuan nuam an tiin an hlim hle mai. An chiar nuaih nuaih mai a ni. Lei lamah varihaw leh vahrit thla khawng ri a ri hluk hluk mai bawk. Mit a tlaiin beng a tlai ngei mai. Sava aw inang lo tak tak leh thawm inang lo tak tak chuan min ti hlim hle a ni. Ka mu zal e ka ti a, meizuk pah chuan ka mu a. Ka chung zawn thing lera sava in um thlawk zar zar te chu che miah lovin ka en reng a. Che miah lova ka mut vang chu nge ni? Sava te lah chuan min hlau lovin an ngam em em mai a. Ka buk hnaih, ka ban phak deuh thawhah te chuan an lo hnai thin. Chutia rei ngial ka awm hnu chuan thawm ri danglam tak mai chu sava chiar nuaih nuaih karah chuan a lo ri chhuak ta tlat mai le. Chu veleh ka mu chu ka tho vat a, ka silai chu ka chuh vat a, ri lo chhuahna lam chu enge tih hriat tum chuan ka en reng a, engmah thawm ri danglam a awm leh chuang ta lo. A reh ta reng mai a, ka thil hriat sual mai mai a nih dawn hi ka ti a, kal leh tum chuan ka han insiam a, ka kal ta a. Tawite ka kal tihah chuan thawm ri mak tak mai, ri hlurh hlurh, ri bul bul, ri uak uak chu ka hria a, ka ding char chawt a, Khawi lam nge hriat tum chuan ka hawi ka hawi a, rei tawk tak ka hawi ka hawi hnu chuan thlina takin a chhem ang mai hian thing patling nileng pawm tur hi a kul dulh dulh mai a, a dang a bul vel ami chu a chet pawh an che miah si lo, a ngaihna hre lo chuan ka hawi hai ta reng mai. Thil rim che em em mai hi a rawn nam huk huk mai a, satlaw uih a awm a ni ngei ang ka ti a. Chulai ngawah chuan ka awm reng chu niin ka hnung lam atang chuan fiah leh chiang em em mai hian harh rawh tia min rawn au tuar hi awm hian ka hria a, ka harh hawk mai. Chawhma a meizial zua ka thu chawl kha ka la awm reng chu lo niin ka han hawi vel a, ni chu a lo tla dawn suar suar tawh. Ka awmna hmun atang chuan ka kalsawn ta a, Japan hlo hmun zawl mam veng deuh vuk mai hi ka pawh ta hlawl mai le. Japan hlo hmun sirah chuan thingdawl lian pui mai hi a awm a, a bul chu a thlar kum kulh mai. Hetah hian ka thu tlaivar mai ang, a thim si a, hmen ka nei si lo, zingkawl enah ka kal leh mai ang ka ti a. Thingdawl thlar chu ka bel bul ta. Kan thian fai nual a, meizial te chu muang chang chuan ka han zu vang vang a. Sawi tawh angin thla en ber thla October thla full moon zan a ni. Zan a rei tual tual a, thla chu a eng tual tual mai bawk. Thimhlim atangin ngaw chhung lamah chuan chhimbuk te chu kuk lauh lauh. Kang kang te chu an hram an inchhawn lauh lauh mai bawk a, kei lah thingthlar ngheng chuan ka thu meng kar mai bawk. Thla chu a eng em em mai a, chuvang chuan arsi te chuan an enna an chhuah ve thei lo ni ngei tur a ni. 20 khat vel tur chu a lang zauh zauh a ni mai. Zan dar rit a lo nih chuan ka bul vela Japan hlo chu khawi lamah nge an awm tak? Tualai ang maia faiin ka hmu ta. Ngaw chhungah chuan ri sung sung awm hian ka hria a, ka hawi kual ka hawi kual a. Chutih lai chuan Lasi hmeichhe naupang kum 12 13 vel ni mai tur chu ngaw chhung atang chuan hmun tin mai atang hian an lo chhuak ta phak phak mai le. An hmel lah chu a thain an duhawm biang hlawm mai a. An sam chu a dum nalhin a ngil em em vek mai. An rawn pawn do dawn hi a lo ni a, pakhat chuan, Tiru, inhawng bi ang u, a ti a, an inlung rual hle. An inhawng bi a, an hlim em em mai a, a hmeltha fal deuh pawh an awm chuang lo. Company khat chhuak ni mai awm tak an ni. An hlim bawk a, an nui her her hlawm. Ka en reng a. Zan a rei tawh nen ka mut lah chuan chhuah zai a rel mawlh lo. An inhawng bih zawh chuan Tira mai kaiah tiin an han inchelh kual duah mai chu an va han mawi chiang ngai em, ka en ning thei mawlh lo. Tira mei kai an tih zawh chuan lut theng theng an ti leh. Nakinah chuan inbiruk siak ang ti lehin an inbiruk siak a. A zawngtu tur chu a han kal fal a, a biru tur te an han biruk fel hnuah chuan a biru te atangin pakhat chuan tiam a han ti rai a, a zawngtu tur chuan a han zawng ta. Ka awmna thingthlar phen lehlamah chuan pahnih chu an rawn biru a, zawngtu chuan kuk khat kuk a han ti a, chu veleh ka bula biru te pahnih chu an phun ser ser mai a. An sawi erawh ka hre lo, ka rin dan chuan i kuk miah lo ang aw an ti a nih ka ring ber. A zawngtuin a zawn hmuh tak loah chuan hmuh loa ka chhuah tiin an thian dun chuan an tlan chhuak ta a. Kan Mizo pawn to dan leh infiamna chi ang zawng zawng chu an tikim deuh vek mai. Zan te a lo rei deuh ta a, zan te a lo rei deuh a ni ange, ṭin zai an rel ta a. An inchelh kual pat mai a. Ṭin dial e, ṭin dial e, naktukah khua var sela, kan dam chuan kan inkawm leh dial dial dawn nia, ṭhiani mang ṭha aw, aw le, nang pawh le, tiin ngaw karah chuan an lut ta dial a. Chutia an luh tak hnu chuan tualai ang maia fai kha a ngai ang chiahin Japan hlo hlir chuan a lo khuh leh vek mai a. Ka mit vai a ni ang tiin ka mit chu ka han nuai a, engmah danglamna a awm chuang si lo. Ka khua chu a har ta ngawih ngawih mai. Thla lah chu hlima an ka nem lai tawk chauh a la ni a, a van lai zawl lai tihna a eng var pup mai si. Mut chhuah chu ka ha, ka harh tulh tulh mai niin ka hria. Ka lung a leng ngei mai. An zunah ka uai hman em ni? Keimah chauh chuan thingdawl thlar ngheng chuan ka tlaivar ta der mai a nih chu. Kawl a lo en dek dek chuan ka kal leh ta nghal a, chhun dar sawmah in ka thleng. Tuikuk, riang, in zu a thlawr. Favang awl len lai tak a ni a, mamawh lamin Aizawlah ka kal a. Ka bazar tur chu Tripura mi Sanga nen chuan kan inhmu hlawl mai a, ehe kan ti rual thawt mai. Kan kut invuanin chibei kan han inbuk a, sawi tur hleih pawh hre lovin engemaw chen chu kan han inmelh dun ren rawn phawt a. Kei chuan, I ngei ti tiin ka han zawt a, anin, Ka rawn zin chho zawk a ni e, a ti a. Engtikah nge i haw leh dawn tia ka han zawh chuan naktuk tuk leh ah naktuk chu ka la cham ang a ti a. Inngaihna lo maw le, kal teh thingpui hotel stall ah i chawl teh ang ka ti a. Thingpui dawr tea stall ah chuan kan lut ta a. Dawr neitu nula chuan hawihhawm zet hian min lo chiau au thuai a. Thingpui no hnih kan han lam a. A dawr neitu chuan. Enge, eng chhang nge? a han ti zui zat a. Kei chuan, Sanga chu enge a duh ka bawng sup a awm chuan plate hnih ka han ti a. Ka thianpa chuan, Tunlai chu favang aw len lai te a ni bawk a. Hna em em thawh turin ei em ni? min ti a. Ka neih lem loh thuin ka chhang a. Sanga chuan, Kan khaw lamah lo zin thla ve zuai teh a, hmani inti em? a ti a. Tripura chu hmuh ve ka chak thu ka sawi zauh a, Sangan, Khaw hmuh zau nan pawh tha lawm tiin min sawm ngawrh ta riau mai a, kei pawi tih leh enghelh em em nei ta lo chuan ka zui leh ta nghal mai a, kar khat lai mai ka cham leh nghal, thian tha te in a innghat ni lo ila chuan a inthlahrun awm duh viau in ka ring. Inrinni chuan. Bazar ah i leng chhuak ang hmiang, Tripura bazar pawh i la hmuam si lo va, a ti a. Ka chak zawng tak kan kal chhuak ta a. Bazar ah chuan an tam si a, tlangval tha tho lai ka ni bawk a, nuam hi kan ti mai mai khawp a. Nakinah chuan nula pakhat no deuh mai hi ka hmu a, a hmeltha kher mai. Mi tam tak zingah pawh ka mit dik lo nge ka hre lo. A lang sar vah mai nia. A awmna lam chu ka pan phei zel a, a bul ka thlen chuan a ban rekah chuan kan hmer chawt mai. Rang tak maiin min han en thuai a, kei chuan khawiah nge in in tiin kan zawt chawt mai a. Tuikuk nula a lo ni a, engah nge a ti a, zanah kan lo leng dawn kan ti thawr mai a nih chu. Ani chuan hawihhawm tak mai hian an inawmna chu min hrilh ta a, min en reng a, kei pawh chuan ka lo en reng a. A mitmengah chuan zawhna mitmeng hmua ka inhriat avangin Zoram lam mi ka nih thu te chu kan hrilh a. Zanah chuan ka lo thlirin ka lo beisei reng dawn cheu a nia a ti ta reuh a. Kei chuan, Tungei hming? tiin ka zawt a. Ani, Pari tiin min rawn zawng ula, min hmu thuai ang a ti a. Ka lawm e ka ti a, kan kal leh ta a. Zanah chuan ka thianpa nen chuan kan leng a. Pari te in kan thlen chuan Sanga chuan kawngka chu a han kik karh karh a. Nula chuan, Lo leng rawh u a ti a, kan lut ta a. Thutthleng seiah chuan kan thu a. Tap chhakah Pari nu chuan mei a vil a. Kan lo en chiang lem lo. Nakinah chuan Sanga chuan min kheuh zeuh a. Tap chhak lam chu a han melh ralh a, ka han en thuai a. Pari nu chuan rak zu a lo thlawr chu niin thu thluang chung chuan a ke lehlam chu thukah chuan a tuah alh hluah hluah mai a nih chu. Mak kan ti hle mai. Kan thian dun chuan kan inmelh dun relh relh reng ta mai a. Nula chu a zakang tih hlavin kan hmu lo awm mial mial mai. Kan nula rim chuan kan thian dun chuan min entawn sek mai a. A changin a nu zu thlawr chu a melh leh zauh thin. A awm danah chuan nuam a ti chiah lo a ni tih chu a mitmeng leh a chetziaah a chetziaah hmuh thelh rual a ni lo. Rei pawh leng ta lo chuan kan haw ta thuai a, nula tan chuan nuam tih ngaihna a awm lo reng a, ke tualh hluah hluah a sa ti bawk si lo chu thu dang, a ke chu engtin mah a awm bawk si lo. Han enin a alh hluah hluah mai bawk si. Kan thian duna kan chhuah hnu chuan mak kan tih zia ngawt chu kan sawi kan sawi ta mai a. Ka thianpa chuan dawi a nih kha, a ke kha a alh tak tak lo va, a dawi alh mai mai a nih kha a ti leh ta a. Kei chuan. Dawi a thiam tihna a ni maw? ka ti leh a. Thian Pasanga chuan, Tripura ah chuan dawi thiam hi tuikuk leh chakma ah an tam alawm, a ti a. A nih leh dawi thiam te chu hmelhriat i nei em? ka ti a. Nei e, a ti leh a. Thawhtan a nih chuan Aizawl lamah ka haw leh ta a. Thaw leh ah kan khua ka thleng leh ta a ni. Sanghnih sawmpanga a kan nupa thuthup. Aw le, hei hi chu a hun leh kum leh ni te ka rawn ta lang ve thei tawh ang. Thubul tan nan ka chunga thil thleng tlem han thu hma ve hlek ka duh a, hei hi a tul tlatin ka hria. Mizoram buai laia mi daih kha a ni nain vawiin ni thlenga thil awm la awm a awm tlat avangin han sawi tel a ngaiin ka hria. Mizoram buai lai khan vai sipaiin min man a, min sawi sakna avangin hnathawk thei lovin ram tui lei lovin ka awm phah ta a kan ti tawp mai ange, thu a tam duah loh nan. Kum 2015 kum hian Kharpawh ram ka nei a. Hna thawk thei lo mai la, thlamah ei rawng bawl turin kum tluanin ka riak ve tho va. Tin, chu mai ni lovin lo bing mi tlawh pawh ngai loh, ram vakin an tlawh zeuh zeuh tih mai lo chu kan bul hnaiah tumah awm ve an awm lo a ni. Chutiang chu a ni. Nikhat chu kan nu hlo thlo lo bang chuan a thil hmuh a sawi a, a nihna tak chu ka sawi lo mai ange, a remchang chiah lo deuhin ka hria. Kan nu hi mi dawi zep tak a ni lem lo va, a tul a tih tawh chuan khawkar kawng a ni emaw, thlawhhma kawng a ni emaw, Eng nei lo pawhin a tul a tih chuan kal tawp mai mi a ni. Kan loa thil hmuh a sawi pah hian nuam tih zan lohna mitmei hmuh tur a awm hauh lo. Zan khat chu zing thawh hlim a han khel mai mai turin vaimim no tlem te a chhum a, a hmin hnu chuan kan mu ta. Ka mut a lo chhuak deuh nge ni, reilo teah ka muhil ta nghal mai a. Zinga ka thawh chuan kan nu in kan khel mawlh mawlh a, kan nu hian ka hmingin min ko ngai lo va, Lalthian ti hlir hian min ko thin. Hemi tuk pawh hian Lalthian nizana mi kha i hria em? tiin min zawt a, kei chuan Hre lo, eng nge ka hriat tur awm? ka ti a, I muthilh hnu lawk khan Thlam kawm chhakah hian a lo kal a, hmuh a rawn tawn ri sun sun a, kan thlam hi a kal hual sek mai a, enge tih hriat tumin bang awng atangin ka han bih a, palian pui mai, samsei hnuang mai hi ka han hmu a, a ti a, kei chuan, Engah nge min kaihthawh lo, i hlau em? ka ti a, Hnui chuan, Min tih tum awmin a lang lo va, ka hlau lem lo, a ti. Chuan engtin zel ka han ti a, nu chuan, Tawk fang a kal kual hnu chuan phaizawl lam panin phun nuah nuah chungin a phei ta niin ka hria, a ti a. Engtin nge hmuh dan chiah? tia ka han zawh dil chhut leh deuh chuan, Mihring ruhro ni awm tak hi a keng a, lungai hmel puiin ka hria. Chutiang chuan ka hmu a, a kun tlat a, a hmel ka hmu chiang thei lo, a ti a. Rin dan khat chu ka nei mai. Rambuai lai khan Mizo sipai te camp neihna hmun India sipai officer Bikhinga hovin an luh chilh a, an inkahna hmun a ni. Thi pawh an awm reng kha a ni a. Chuvang chuan chhuahsan ve duh lo a hmun a la awm niah ka ngai mai. Chutiang chu a ni a, kan nupa chuan kan ngai thu tak teh vak lo. Awm nawm loh phah nan kan hmang em em lem lo. August thla lo ni a, tumah midang ngai miah chuang lovin kan nupain kan hlim em em mai a. Zan khat chu khua thiang bawk a, thla eng em em mai a. Kan nupa chuan kan nun hlui, kan intawn tirh lai vel te kan sawi a. Fiamthuin, Min then thei lo zawk, nula dang ka rim dawn pawhin i phal lo a nih kha, ka ti a. Anin, In dangah lengin nula dang te rim ve rawh ka tih che pawhin ka duh lo i ti tlat zel a nih kha, a han ti a. Kan nui dun bawk bawk a. Chutia hlim taka kan infiam bawrh bawrh lai chuan zan dar 20 a lo ri der tawh mai. Kei chuan, Hei, dar 20 a lo ri der tawh, i mu ve tawh ang hmiang, ka ti a. Nui chuan, A ho em mai, naktuk Sunday alawm, a ti deuh hu mai a. Thla lah chu dip dal tu nei lovin a mal tlat a. A eng em em mai. Dar 20 leh dar khat inkarah chuan Val Lunglenga hi guitar nen thiam em em maiin kan phai zawl vauah chuan kan tuanna tlang a dang, kan lenna run a hmun si lo. Khawvelah hian Lalpa min hruai khawm leh ang che tih hla hi a han sa vang vang mai chu. Kan nupa kan nui bawk bawk lai chu kan tawp nghal chawt a, kan in en ta ha mai. A thiam em em mai a, a zai tawh loh hnu pawh chuan rilru ah a cham reng mai a ni. Hriat nawn leh ka chak em em a, chumi atang chuan thawm ri va chu kan hre ta zauh zauh a. Mi hnenah han sawi la, tuman an awi lo vang a, dawi chan kan chang mai dawn a, dawi chan kan chang mai dawn a kan ti a, khawiah mah kan sawi ngai lo. Tutute hnen atang emaw zawhna kan dawn nawlh nawlh tum te a awm a, thawm danglam te hi in hre ngai em? Engmah lah hi in hre ngai lo va ti tawk pawh an awm leh zauh thin. Mahse, engmah thawm ri dang a awm lo tiin kan chhang mai zel. Kan thlam hi ka hung vek a, mangkhawng ka bun chhuak vek a, zan khat chu ka mangkhawng zawng zawng chu an per fai vek a, a kha tawkin a ri dawt dawt mai. Ka rilruin zanin chu mangkhawng a va rak ve, sazu kan rep nghek dawn a nih chu ka ti a, ka hlim rilru ang reng khawp mai. Thingpui ka inzawh chuan hmeiin ka la a, ka nu hnenah chuan sazu kan khawm ange aw tih leh chhuah ka rual a, ka han en chuan pakhat mah per a lo awm hauh lo. Mak ka ti lutuk chu a ngaihna hre lovin ka hawi ka hawi a. Thlam hi vau bul mai a sa ka ni a. Chutia ka din reng lai chu vau chu ka hmen chuan ka va en a. Chutah le ka rin lo leh beisei loh tak maiin palianpui mai hian min lo en reng mai a nih chu. Ramhnuai hi leh chen a, zanah leh nghal, silai emaw keng si lo, mihring lo awm mai, mihring dik tak a nih ka ring lo nghal a. A awm leh a chal chu kaw deuh phawt hian ka hmu a, chumi atang ve ve chuan thisen hi a lo chhuak zawih zawih mai. A mit lah chu a pawng pur mai a, a sen em em bawk. Mipa mah ni se a sam chu meh ngai loh tih hriat tak mai hian a sei kher mai. Meh ngai lo tih hriat takin a sei kher a. A hnung zang zawn chu a thleng thla suau mai a ni. Samkhuih rawih ngai lo tih hriat tak mai hian a hram em em bawk a. A hmui leh biang vel hazam a ziah ngai lo tih hriat tak mai hian a hmul nasa. Chuti tak chuan hmelchhe mah se keia kar ka han hlau miah lo mai chu mak ka inti khawp mai. Thlam hung chhung mah ni se thlama ka luh lawk loh takah chuan kan nu chuan min rawn au va, kei chuan ka rawn lut dawn ka ti a, ban vaiin ka bai bai a, ka luhsan ta a ni. Nui chuan i ngei tih a i awm reng a ti a. Kei chuan, Ka nghak awk dawn maw le? ka ti a. Kan nu chuan, Ka ngai lutuk che a, ka lung a leng alawm, min kuah deuh pah chuan a han ti a. Zan a rei dawn tawh, thingpui in ila kan nu dawn nia, ka ti a. Thingpui chu a han thli a, meizuk pahin muang changin ka han in a, kan inzawh chuan kan mu ta a. Zingah chuan tho in thingpui ka han lum a. Thingpui a hmin chuan kan nu chu a rawn tho var pharh leh ta mai a. Khum tlanga thu in a han nui sen sen mai chu thin hi a va han ti rim lo thin ngai em. Ennawm mak tak leh ka lawmna ti kim tu hi a ni ber mai. Fiamthu, YouTube ah Pu Rama channel ah hian tawnhriat rawn chhuah tu zawng zawng te hian kan nupui te theuh hi han theh khawm ta ila. Kan nu hi chu ka la thlang ber ang mawle. Hehehe. Zingah hian chaw ei lovin kan bung thin a, chhun dar 11 velah chaw fak turin kan bang thin. A chhan chu chhun ni sa pumpelh hi kan duh a, ni sat hmain tha an el a, ni sat lai chu chawlh nana hmangin chawhnu dar thumah kan bung leh chauh thin a ni. Vawikhat chu ram lamah Sunday kan cham a, tutah leng ang kan ti a, silai ka keng a, kan kal ta a. Kharpaw lui dung kan zawh ngat ngat hnuah tuipawl kan thleng a, tuipawl dung chu kan zawh char char a, rei teh ngial kan zawh hnu chuan tut chhuah chu kan thleng ta a ni. Zialzuk chhung kan han thu chawl a, lui mawng lamah sangha vawm tur te a awm leh awm loh thli thlai turin kan chhuk leh ta. Lui kamah taham hmun zau leh veng vuk mai chu kan pawh hlauh mai a, Sakhi chuan taham chu a lo tlan a, kan nu chuan, Sakhi a ti a, kei chuan ka han kap nghal a, a let nghal tawp mai. Kan buk lam panin kan haw leh ta. Buk kan thlen chuan kan puah ta nghal a, kan rep a, a rep that hnu chuan hruiin kan thil khawm a, rap hnuaiah chuan kan khai ta a ni. Tlai khat chu sazu rep pakhat chu hmarcha pui nen kan vai pa den a, hmarcha pui a tam tawk bawk a, a thak tha kher mai, a tui bawk si. Ka lo ei lo deuh a ni ang e, ka pum chu a sa ham ham mai hian ka hria, han ngaimawh tham vak erawh a ni lem lo. Ka vaipa den ei chu a rawn thawk ta le, zan dar 12 ah chuan ka pum chu a ri rum rum ta mai. Ka daikal chu a lo chhuak ta a, luiah chuan ka zuk daikal a. Ka thut rual rual chuan hmanhmawh fahranin ka kua chu intithei fe hian a rawn pik ta par par mai le. Han chhan chhuah hran pa pawh a ngai lo. Ka han thu a, a chhin hawna lehlin ang maiin hahdam thlak te hian a rawn baw hiau hiau mai a nih chu. Kha kha ni mai asin. Ka ekham hnu chuan thlam lamah ka chho a, kan lo lu lamah chuan patling hmui chip a zai hum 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 ti ringawt a zai hi a awm a, chu chu a lo chhuk hnai zel a, thlam bulah chuan a ding a. A hnu chuan thawm ri pawh chu a reh ta. Mahse, a reh rei lo. Thlam kawm chakah a lo kal a. Hum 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 tih bawk chuan a zai leh a. Thlam kawt lam panin a kal zel a. Tunge a nih hriat tumin hmen kengin pawnah chuan ka va chhuak a. Tlem a hla deuh leh hnai deuh te ka en kual a. Mahse, en thelh ang mai ka ni. Engmah hmuh tur a awm lo. Ka lut a, ka mu leh ta a. Furah vai hmite an zia deuh takin tiin ka thlam hi sang deuh hlek kal theih tura sangin ka sa a. Ka mut atanga rei lo te ah chuan ka ek bawk chu a lo chhuak leh ta. Inthiar tur chuan lui ka. Ka kal leh ta a, ka ekham chiah tihah chuan thlama kan nu ṭe ṭhawt ri chu ka hria a, thlam lam pan chuan ka tlan thuai a, thlam chhung ka luh chu kan nu chu khumah ngawi rengin a lo ṭhu a, Bawi, engati nge i ṭe tuar a? ka han tih chuan thlam lam thlak tlaitlan lam chu ngawi reng hian a kawk ringawt a, a kawhna lam chu ka han en thuai a. Engmah chu ka hmu lo. Engmah a awm lo, thil i hmu sual a ni ang, ka ti a. Engmah han zawh vak chi a la ni lo tih ka hriat chuan engmah ka zawt chhunzawm duh rih ta lo. A hahdam hun ka nghak ta a. Ka koin ka sawi nawk nawk reng a, harh teh ka ti a. A rawn harh hnu chuan engtin ngei awm a, eng ngei hmuh ka ti ta a. Palian deuh samsei hniang hnuang hian min rawn then khum a. Engah mah ka ngai lo va, ka en reng lai chuan a mitmu chu a rawn puang chhuak tial tial a, a kam sir tawn tawn ah hian a kuai vak a, a kam sir chu a beng hnuai zawn thleng hian a thler phei zawt zawt a, a vun hnuai lam zawng a pawt hik leh vek a, a ha hmai lam zawng a lang thuau mai a, chumi chuan mi rap em a ni a ti ta a. A sawi zawm zel a, Helai hi kan ram a nih hi, chhuahsan rawh u, in chhuahsan loh chuan in tan a pawi ang, pate tak te, in pa, i pasal kha ka hmu a, a luhlul lutuk a, a hnenah engmah ka sawi ngam lo va, i hnenah ka sawi ta nih hi, a ni kha chu hmuh leh ka chak tawh lo, mi luhlul tawp khawk a ni, mi sual tak pawh a ni. Min hlauhna che teh mah a nei lo, a ti a, tiin kan nu chuan a sawi. I lo hmu tawh em ni? a ti leh a, kei chuan, Aw, hmu tawh e, zana mangkhawng ka en khan ka hmu alawm. Tuikhur kam lehlam saw hmeh enin ka va en a, kan in en reng alawm, ka han tih chuan, Chuvang a ni maw, i rei em em, nui chuan a han ti a. Aw ni e, i hmuh leh hunah pawh hlau duh tawh suh, hlauh miah loh chuan min tina thei lo alawm, ka ti a. Vawikhat chu kan vau chhungah va hrit a hram a, a tawp duh miah lo mai, a changin thla a khawng ri hluk hluk bawk a. Chutianga rei ngial a tih hnu chuan, A, bel chhungah kan dah sawn ange, tiin ka silai chu ka la a, vauah chuan ka lut a. ka veh ta. A hmun chu a hnimin a pik pawh a ni lo va, ka hmu thei hauh lo. Engmah hnim pawh han hliahtu tur awm lo hian a fai hlawm. Inchhung dung chen leka kan inhnaih pawh chuan ka hmu thei miah lo, mahse ngaihthat lohna pawh ka nei chuang lo. Ka kal zel a. a hram reng bawk. Ka kal zel a, hlam dan lek a nih pawh chuan ka la hmu chuang lo. Lei hnuai a ni ang ka tih dawn chu va hrit han luhna turin lei kua pawh a awm bawk si lo. Ka ding a, ka hawi ka hawi mai a. Rei ngial chuti anga ka awm hnu chuan mak tak mai hian ka ke bul atang chuan chak em em mai hian a lo thlawk chhuak chu maw. Min ti phu dawn alawm aw le. Mau awnah a fuk va hrit ngei ni si. Zu khuang ta chiam chiam mai a le. Va hrit khuang i hre ve tawh em? A mak ngawt mai. Ka kap dawn nge kap lo ang tih ka ngaihtuah nasa mai. Ramhuai va hrit a ni ang. Kap mah ila ka kap thla chuang lo vang ka ti a. Kap ta lo chuan ka kalsan ta a ni. Ka chhak lam atang chuan ka hming pumin chiang tak mai hian min rawn ko a, ka ngaihven duh miah lo, hawi pawh ka hawi duh lo. Min han ko nawn leh a, chutah pawh chuan ka la ngaihsak duh chuang lo, hre lo ang mai hian ka awm mial mial a. Vawi leh khatah ka hma zawn chung lam thing zar chu khuangthli zar ul tliang mai hian a ri hmawk a. Malpui tiat lai mai thing zar chu ka hmaah chuan a lo tla buk ta lum mai a, ka kalna tur chu a buk chuan a hnawh khat vek mai. Ka hel duh lo va, ka thian fai a, ka kal tlang leh mai bawk. Ka rin hau, rin thuin ka hau ta a, Engati nge ka kalna tur i tih hnawk? ka ti a. Engah nge ka naute ka i tum? a ti a. Va hre ta lawm kah ka tum, in nau kah ka tum aw zawng lo, ka ti a. Aw chu, va hrit kha lawm ka nau chu, a ti a. Kei chu, va hrit em ni nih, min chhang min chhang lo rawh, nangmah kha ka kap thuai mai tur che nia, min ti thinrim reng reng suh, ka ti tawp leh rawt a. Zanah ka lo leng ang, a ti a. Kei chuan, Engah maw a tul lo, kan nu in a hlau ang che, ka ti a. Hlauh turin ka awm dawn hleinem, i hnenah hian sawi duh ka nei, a ti leh a. Hetia kan inbiak lai hian amah hi ka hmu thei lo va, boruak a tawng ka chhang a ni mai. Ka kal dawn tih pahin ka kal. Zanah chuan thian Pabona chu a lo kal ngei ka ring a, kan nu chu thil awm dan chu hrilh vek a that zawk ka ring a. Ramhuai palian zana lo kal a tum thu chu sawiin, A lo kal dawn a, lo hlau miah suh tiin ka hrilh ta vek a. Zanah chuan dar sawm thlengin kan nupa chuan kan meng a, mahse eng thawmah kan hriat tak loah chuan mu ang ka ti a, ka mu ta a, kan muhil thuai a. Zan dar 12 ah chuan thawmli chuan min rawn ti harh ta. Thlam tai tlan chu mihring ralring ang hian a rawn ri ta ṭhiap ṭhiap mai. Mu chung chuan ka lo en reng mai a. Thlam kawngka ah chuan a lo dak a, ka han hmu chu le khabe sawi em em mai, then the thu, then the thu. Hmeng bial pup hnar lian tak tawk sen hlur hi a ni a, chutia khabe sawi tak mai ka han hmuh chuan ka hmelhriat Pu Dova ka hre chhuak a, hlauh chu ka ha, ka nuih hi a za tlat mai. Ka en thin a, Pu Dova khabe sawi dan nen a inang em mai a, ka in. Chutia ka nuih tak vak vak avang chu ni maw, Ramhuai pa chu a bo ta daih mai a ni. Pu Dova hnar tawk leh khabe sawi ka mitthlaiin ka hmu si a, Hlauh pawh tum ila, hlau hman pawh ka ni lo. Ka hmuh phat khan Sekhendova tih chu ka rilruah a awm tlat mai a, ka mu ta a. A hnuah engmah hriat hemi kum hian a reh hlen ta hlauh. Ramhuai ho hian awrawl chhuah meuha nuih vak hi an hua pawh a ni maithei. Chu chu ka rin phah deuh a. A mit lah kha a sek riau nia hriat dan ka nei tlat nia. Chu mai pawh chuan ka nui a ti za zo tawh. Mit sek pawh ka la hre ngai lo. Ramhuai dangdai tak ban sek ni se chuan a mak lo tur. A mak ka ti em alawm, mit sek. Nupui tawngpawng pek ka tawng. A hun tak ka hre tawh lo. Ka tlangval lai a ni a. Pathian thu hrilhin ka kal a, rei teh ngial ka kal hnuin ka chawl a, Aizawlah chhungte hnenah ka awm a, a hrisel tawk loh takin tiin fimkhur thuah hmun leh hming chu a lem kan hmang mai ange. Thiante nen kan inkawm a, mahni tawk tawkah kan hlim thei khawp mai. Vawikhat chu Radio Station-ah kan thian Paramdin Tluanga a zai dawn a, Hawaii rem tur an mamawh a. Kei chu tingtang nawt tur chuan min ngen a, eng hla nge a sak dawn ka han ti a, an han sawi chuan love song chu lo niin kei chuan E khai, ka thiam ve hleinem ka han tih chuan i zir anga an ti zel a, a tih chi lovang Pathian thu hriltuin love song han zir te chu a a nin a ni thei lo tiin ka tang nasa mai. Changkhat leh thunawn chauh zir mai rawh an ti a. A nih leh changkhat leh thunawn chu han ziak ula, vawi hnih tal han sa bawk ula ka ti ta a. Vawi hnih a han sak zawh hnu chuan a ziak en chuan ka sa ve thei mai. Electric guitar a awm em? ka ti a. Hetah chuan kan kawl lo an ti a. A pawi lo mai, hollow guitar pawh ka ti a. Guitar chu an han la a, bit hnihin ka han nawt chhin a. In duh thlang rawh u, ka ti a. Dengri khuma bit kha tha an ti ta a. Thiante ah hian Rammawia leh Nuntluanga nen kan pathum hian kan inkawmin kan inthlur deuh bik a. Zu hi an duh em em mai a. Tluanga phei chuan a heh lutuk. A chhungte pawhin tih ngaihna an hre tawh lo. Mahse, ka kawm ngaih ber a ni tlat bawk si. Kan inpan tawn reng mai thin. Tluanga chuan zu zuar inah min luhpui thin a, no hnih hi a han thlit tir ngei a, ka hma a rawn dah ve zel. Ka in ngai lo, ka ti lovang, ka lawm lutuk ka ti a, amah bawk chuan a in leh nge nge thin. A zu in chu kei zan khat chu Kunga leh Rama te nen kan pathumin leng ang, nula rim ang kan ti a. Hemi zan hian jacket tum design danglam deuh tak Aizawl khawpuiah pawh tuman an la ha ngai lo, chutiang design chu a ni a. A puan rawng chuan ka taksa vel hi ka rian engah chuan a kap eng ve deuh phuk mai a, a hma lam chu a de tuar mai bawk si. Tin, a sei fual dulh mai a, a kawngah chuan a pawh fekna hi an vuah a, ka pawt fek a, a hnuai lam chu a ngawi tawk chauh hian a arh puk luih mai a, chu chu ka ha a ni. Kan thian thum chuan kan kal ta. Zu zuar inzawn kan thlen chuan Raman, Ding lawk a ti a, kan ding a. Zu dawrtute chu an ri laih laih mai. Kal ang ka ti a, kan kal leh ta a. Kan haw lamah pawh chuan an la ri laih laih mai a, kan han ding leh a. Rama zu he a heh ta na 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 chu a tuar zo ta lo a ni ang. Ngur ka zuk lut chhin a ti a, Aw zu lut rawh ka ti a. Kunga nen chuan pawnah kan lo nghak a, a ri ta riau mai. Inneitu pa rui chuan Rama chu a lo cho va, a inhrosa ta kuk kuk mai a nih chu. Kungan, Ka zu lut ve, a ti a. A kal a, keimah chauh chuan pawnah chuan ka awm ta ran mai. Chutia inneitu pa ruiin ka thianpa a chaw lutuk avang chuan an lo chhuak mai bawk si lo nen, kei pawh chu ka zu lut ve ta. Tlangval rual zuin dawhkan lo kil bial ho chu min hmuh veleh an ri nuaih nuaih chu an ngawi ta thap a. Kei chu khum tlangah kawng dawmin ka thu pe tuar mai a, tawng miah lo leh mit khap miah lovin inneitu pa in thian parama a cho vel chu ka en char char a. Tlangval ho chu thawk leh phitah an ding ta suau mai a, ka awmna ah chuan an lo kal a, min din hual a. Thianpa ngaidam rawh, a changtupa hi chu a che ṭhing lutuk a, ngaidam hram rawh an ti a. Ngaihdam ka hnenah chuan an dilpui nasa hle mai. Kei chuan, Boruak a zir a ni mai, ka thiante ka phatsan ngai lo, ka ti sap a. Tlangval awm zawng zawng khan min hlau vek a ni, ka kawr hak ang chu an la hmu ngai si lo. Eng mi nge ka nih hre turin min la hmu ngai si lo. Chutih lai chuan room lam atang chuan nu pakhat leh nula hmeltha fe fe pahnih hian mit la lo lekin min lo en reng a. Nula te chu an fanu a ni a, an hmel a tha in an duam dun kher mai. Kei pawh chuan hmuhnawm ka ti ngang a ni ang. Khum tlang a thu chung chuan an pa rui nen chuan ka melh tawn sek mai. Nakinah chuan inneitu pa chuan rama ke chu na lo te chuan a han bek khik a, chu chuan ka lo che ve lawih mai. Thawh mai ka tum. Mahse, vawi hnih phawt rawh se tiin ka nghak leh ta zawk a. Raman, Chhuak ang u a ti a, kan chhuak a. Kawt laiah chuan kan ding khawm leh a. Inneitu nu a lo chhuak a, ka hmaah a rawn ding a. Tlangval, min ngaidam rawh, a zahthlak em. Ka banah chuan min vuan tlat a. Ekhai, ngaidam tur cheuin Ka lakah tihsual pakhat mah in nei hleinem. Ka pi, pindana, i bula awm nula pahnihte kha in fanu te em ni? ka ti a. Aw ni e, a ti mai a. An hmeltha kher mai ka han ti a. Ani chuan a fanu te pawh chu a rawn ko chhuak a. Ka bulah chuan a ko hnai a. He tlangval hi chibai buk rawh u, a ti a. A u zawk chu ka en reng a. In duhawm khawp mai. Pasal tha deuhin nei dawn nia ka han ti sap a, an nu chuan tlangval eng hnathawk ngei ni a han ti a, kei chuan hna sang leh hna hniam kil tinah hung vel ka ni e ka ti a, engmah min zawt nawn tawh lo, i kal ang u ka ti a, mahse chu nu leh nula pahnihte pawh chuan min en ralh ralh reng a. Mak tih enin nge min en a, duh tlat thinlai enin ka hre lo. A u zawk phei chu a lang chinah chuan ka duhthusam a tling thei hial awm e. Rei ngial kan din hnu chuan kan kal ange mang tha u kan ti a, kan kal ta a. A tukah chuan Rama te in lamah ka kal a, inchhunga ka luh chuan khawiah nge Rama ka ti a. Ka ram kal dawn a ti a, a chhuak ta nih kha an lo ti a. Kei pawh chu ka chhuak leh ta a. Tlaiah chuan Rama nen chuan kan inhmu a. Khawiah ngei ram kal a ka ti a. Thingtuai ka pu e ka ti a. Kan in lamah i lo kal em ni a ti a. Kal e, a ram kal an lo ti che a ka han tih chuan saw lamah khan ka kal a, ka lo haw lamah ka lut leh a, inneitunu in. Rama, ni zana i thianpa kha khawi ami nge? Ka va hmu ngai lo ve, zu a in thin em? A hmel that dan kha hmel tha tak a ni, zu in ngai lo, mi fel tak a ti a tiin Rama A sawi zawm leh a, Zu in ngai lo chu ni e, keiin zu zuar ina ka luh leh a lo lut ve mai a, ka pe thin a, mahse in chu sawi loh, a no pawh hi a khawih duh ngai lo, ka zu in hi min nghak tlat zel ka ti a, ani chuan fanu nula pahnih ka nei a, a duh zawk zawk hi rawn thlang rawh se, ka pe e a ti a, I duh loh zawk chu keiin ka nei ang, naktuk zanah kan va la dawn nia thian Parama chuan a ti a. Mihring ram atang chuan ka iai hauh lo, mahse Pathian atangin a rem tlat lo. Chuti anga nuin a fanu a pawnga taka min pe ta hi ka la tawng ngai lo va, ka vawi khat tawnna a ni. Tum khat chu thian Paraman zu zuar inah min kalpui leh a, thuthlengah thuin no khat chu han thli la a ti a, no khat chu a han in koh koh a. A han inzawh chuan a la kham lo tih ka hre reng mai. Ka in ve duh si lo va, han dam leh dawn se a inthlahrungin ka mit mai a veng a ni tih ka hai hauh si lo. Kei chuan, Min veng thawng suh, in rawh, i duh tawkin in rawh khai, ka ti a. In ve duh si lo va, mahni chauh a in chu a nuam lo, tun bak chu ka in tawh lo vang, a ti a. Keimah vang chuan nghei duh reng reng suh, zu i in avang hian ka ngaisang lo chuang lo che ka ti tlat a, Raman, ka rilruah hian thiante lungrualpui thei lo chu misual an ni tih hi a awm tlat mai a, han khulh leh thin pawh ka duh tawh lo a ti a, zu chu a nghei ta hmiah a, a chhungte pawh an lawm khawp mai. A nu leh pa chuan lawmthu min hrilh mawlh mawlh mai a ni. Tih ngaihna an hriat tawh loh kha a ni a. An chaw ei laia kan luh te hian an nula bulah thutna tur min han kian a, engtin ngei tih ni tih ngaihna kan hriat tawh loh i han nghei tir mai thei hi kan chhungkaw tan chuan missionary i ni ringawt alawm an ti ve hial.